yang ni bisai lo dur tlang le tan om kan ni a ni kum sang ni som ni panga April thatop khan nuti kan sar ti mu chwa kan ni a stage 3 lai mai alo ni to a ti chuan kan te chu pain kan sar treatment te kan la chawa chemo te kan khaya ka chaw em mai eng ma ka I the lawa ka model top maya teng chuan he orak vi le he stem vi hi min ko mu tu ka tong ta a teng chuan chemo ka khai voi thum na ka khai ma cheng kan kan in chu eng ma ke ma chaw le har sat kha tiang kha ka nei ta lo reng maya teng chuan in chemo po voi ru ka khaya radiation po voi som panga kan ti zawa chuan tun thleng hian chemo ai chi ka le me ka kan hi orak vi le stem vi tun thleng hian ka ngei phal to lawa min ko mu tu chunga po hian ka lom me a teng chuan ka tan chuan a hlua om lawang ti hi ka hlau tak zeta ti chuan a to pera kan sei le du chu tu na hian fit takin he table tennis te hi ka khel zek reng to maya table tennis tournament da te ka chua ka tiang chuan in he orak vi le stem vi hi ka ta chuan a hlu me ma te ka ba hian ka thla phal to don lo ni